Spoken English kan lo lom le che for insu I don't understand ti han en hau tiang he hi mi so tong chuan hre thiam lo kan omom lo we mi so tong chuan ka hre thiam lo ti na ania he video hi chuan I don't understand ti ai sentence kan man thei pariat kan don tar lang don ani i rian na ti pun bel turin video hi han clear ve de le he video hi tangkai taka man ngei theinan du sakna kan hlan bok che ani pakhat na chuan I didn't catch that ti hi I don't understand ti ai mang thei ani I'm sorry I didn't quite catch that apoi ka ti hle mai I thu sei kha ka re thiam tlat lo mo I'm sorry I didn't quite catch that I didn't catch that ti kha I don't understand ti ai mang thei ani adot le a chuan you lost me there entir nan mi thu soite I riat thiam lo a khan I don't understand ti man thin kha chu tiang si chuan you lost me there but I loved it mi thu soi riat thiam lo a I thu soi ka riat thiam lo ma se ka du ti na ni dot le a chuan I don't get it mo an thu soi riat thiam lo a I don't understand an ti hu aya thil dang han man kha hi duwa I don't get it ti kha hi mang thei ani adot le a chuan I don't follow chu tiang chi in I don't understand ti ai man tur kan ti to ka mi thu sei hre thiam lo a bang bo takai om khan I don't follow hi ti thei ani ale pek han bi leila hei hi a thakop mai could you repeat that for me hei company ya te I han thoka henga mo client changkang deuh le polite deuh te mi I han bedua khatiang anga khan an thu soite hi lo hre thiam lo a I don't understand han ti ai khan could you repeat that for me ti kha I mang thei ani ale peka chuan come again han ti hi chu thian thra le ma ni level puite le hetiang anga mani aya sang lo mo khatiang ang piak nan khan an thu soite in hre thiam lo I don't understand han ti aya please come again han ti kha au le me mani could you say that again hei po a thakop mai thil hriat thiam lo soina I don't understand ti aya man chi tho ani kan ti kha perfect but could you say it again a thakop mai ma se an soinon le te ka hre thiam lo ti na ni that went over my head hei hi amoi khop mai idiom zai mai a that went over my head ti chu I don't understand ti na tho kha ani ka hre thiam lo ti na it went right over my head mo chuan heng ho hi kan zir te kha ni I didn't catch that adot le chuan you lost me there and en leila I don't get it I don't follow pangana chuan could you repeat that for me and next chuan come again could you say that again atobera chuan that went over my head heng ho pariat te hi I don't understand ti aya kan man thei te chu anni I don't understand ti hi adik lo ti na ni lovin trong kam bung ru dang deuh han bel tele han man te kha idu thina chung anga ta na chuan I don't understand han ti top aya heng ho sentence pariat kan ron thlan chu te hi a tha em a I mang thei ani chuan I hriat na tipung tu le nangma English a improve theinan heng I sentence hriat tharte I word hriat tharte ho hi han mang la ini tin nu na khan han seng khom la han mang char la chu ti chuan hi lo thiam chho zel mai don ani thanks for watching